Ninja Kamui kha episode 8 lo bo de mea ti hian episode 8 le 9 koron da ko pa 8 en to kha chuan lo skip me don nia chuan Ninja Kamui hi kan chol ri anga kan nga khol ri don ani chuan Tokyo Ghoul kha kan lo da chun zom char charang auza reactor fakna lo langa an reactor hian second khatan zela 2.2 million kilowatt power pe chok theya chuan nuclear power tluk thuak ani until mu chua thar hian lumna pe chok thei boka mishing ta na hlom lo mai ba ka anram chung an customer te tan 80% lai an discount thei thu CEO pa chuna ron soya CEO pa chuan an reactor thar siam fakna chu anram secretary lo entira Department of Energy laman thopui thei phei chuan aya tam power plant an din thei thua soibok secretary pa chuan thopui chu lo du lovin chu tiang power plant chu manmo taka ti zungzung the ani lo thua soya fishery department le environmental department ten chu tiang power plant lui hnaya din chuan khap burani department ho chon lo phalpo ni se ati lai tak chuan CEO pa khan lo pot chata auza thiam na le thil ti thei je hi la hrelo ni ti in tun hnaya advisory committee an din to thu le chu ta ming sign mi thil ti thei tak tak te chu a en tira secretary pa chuan makati in aoi lo hle lo ti thei po ni ula in hlotling chuang lawang an tia CEO pa chuan kan thil ti thei je le kan thiam na te hi ngai nep suang je ti in ming sign turin anor luya master yamaji pon alo mel rum hle ta hian peng lokila master yamaji hian auza hi anin ja te mangina puya yangi apui chan ni tang auza hian khovel pum an technology te manga thunun an tum kha ania master yamaji hian chumia chuan lok na du awanga auza hi pui nge ni anga ani lo pona ma hian arukin plan dang nei jok emmi ti zo na om thei ta tlat mai tun thlangin auza pui na chan hi hriat ala ni lova organization a hroi tu pakhat meu chuan organization dang hnuai awakun thu om hek lo le chu wang chuan master yamaji hian plan danga nei arin om viawani ti in ngaidan siam phot meang hi gan le ema an lo langa ema chuan auza thil tumte hi gan lo hril fi a yamaji hian ninja te auza ti chakle zwalna na man tira ramtin te chu an energy infrastructure te ti top saka an mani in thunun an tumani lieutenant anga ka omnu khan ninja organization chu auza chi hloang chawni to a yamaji le ama zui tu te hian ninja organization hi choi moina le za na pon nei to lo chu wang chuan an mani dan chu ka chanwo ka nga ya an mani en thlak na na ka hun man jong jong te kha nangma ka pui the nan chele an mani ka ti che the nan ani ti na soya mai gle jason lo lang ve thungin an lo in hial dun na samai jason chu mai ka laka lalung oi theilo hetia thi mai thei din huna ding ta hi mai ka mo pu a lu khamina vom chor an na lo ve khopang jason a lau thon to sa nak lain mai chuan anum na mun chu a him lo thu arun la soita de udeu jason chu mol taka om lo tu ra ti in an che dan tur chungun taka ngai to tur jok chuan ati auza company huan na kha threng tur ati in auza ti che tur a pui tur chuan ati jason chuan ka puyang che ma se min veng him tlat tur ani ti in computer ama mo thu asoya mi kar chungchang mai kana soi kha chuak thutin ema chu tungia ni che ti na zot auza khopui lo langa khopui chunga lu tur te chu security ho in lo en fia zela hi gan te po an ding ve ema chuna laptop keyboard a chuan akut chu lam tir zai zaya hi gan ka mui su da energy chuman tangka ya tumani sif a meta hi gan ka mui su chu lo engin asu da energy om chu we fangina chuaka chu we fina huam chunga an system jong jong chuin shutdown mak mai auza barrier po in deactivate ngal chuta hi gan chon chak taka trak chu khalin auza khopui chung lampani na tlan pheya security panian chu trap anlom son man hlau security pakhan jok chon ron lo tir ngal turin tia ma se ron chuin shutdown vek thuan ron thril hi gan te chu ti boi tu om lovin auza khopui chung an lu theita khopui lampanan tlan mek lai chuan hi ganan yamaji umna turo mang ema zota ema chuan a hriat mai lo thu soin hi kamui sut powerful daran muto a an plan tu rom hanin an boi via wang ati ema chuan chet an lak watangai thu soin power plant la pe felo lampana chuta an energy te chu
hi kana ka mui su charge nan man the thua soya energy teng lang mai the om thua soi hi gan chu aka mui su the na zong zong mang thei tur chuan a thin rim na le angai tu na ti chu thunun tha tur na ti bok mun pakhata hian sipai rol hian mi an lo ve a an mi ve chu dili kha ani agiar nen dili chu lo dinga sipai ho chuan an tlir ngal ma sia dili an kap tlang thei lo an silai mu te chu a per chuai chuai chuta dili chuan a ron bei pheya a puak phei dur mai sipai ho chu avai thlum mia mia tengpo avai puak pop pop mai drone camera atangin auza CEO pa chuan dili chetalai vel chu defense secretary lo entira dili suit power level chu apin an mel mate beinan en chin na no nei ani tundin huna chuan minute nga chung chi asut battery chuna daya ma se asut chakna zong zong a mang thei thung ti in auza CEO pa chuan lo filfia defense secretary nu chuan nin cha ho hi an laum sot le don ni chu tina lo chang power plant lama chuan test chu tran turin an lo in buat saya an khol chu tinungin big d suta chuan an kap luta big d suit power level chu a full tapap mai tuna chuan a bon to khopang le amma po khisuk mai ema chu ventilation atanga lo zuang thla in energy teng po lo ru chuak to a hi gana chup tlan pa ina bia a omna lama lo pan mek thu hril ma se ama chuan big d kha lo lang big d chuan nang juda is kariot kha ka zong reng che sin tin a lo surprise big d chuan ran nung pani hi samonin ema an be ngal ema chu tlan che in big d ran nung pani chuan ema an uma ema chu railing atanga zuang thla in big d ran nung te khan an lo se don che tia hi gan chu in chunga tanga lo zuang thla in ema lo chan man big d chuan aran nung te chu ama lama control a hi gan chu fair fight a chota sia mai le big d chuan ema ji om nai hredu ni chuan min hne photanga yang thutiama ding hen mi ka nia ka thu ka zuk ngai lo i hanin noi tak tak tiang ti na suit power level chu sang to boka hi gana chau sak sak le chuta ran nung kha hi gana lama tir phei hi gana lo om sona ran nung ho chu lo sa trek cheng mai ran nung ho be na chu lo buma alowin ring hle chuta big d chon lo pe leng dor mai big d ran nung te chuan hi gana an ve ta big d chuan hi gana pet clear pop pop big d chuan ran nung atang chuan current ti chok in hi gana an soka ema chuan che dan tur lo ngai to in reactor lam chu apan pheya amma big d ran nung pakhan chaw khan lo kal khalin ema lama lo pan pheya ema chuan asana khaban buna ti changin alo in danga ran nung chu alo bum hi gan po big d ran nung ve na ta tal chokin pakhat chu lo chun trek chuaya chuta big d chuan lo khik le in tuntum chu khik fulo big d chuan laser mangin aka pop pop mai hi gan chuan lo bum zung zunga big d ran nung chunga zong ka in pakhat a sat bung mi a le thleng thla chu big d na lo khik le ngal hi gan a in dai lo hle big d su thian ban nei lo ma se a to khir zek mai hi gan chu a pet clear le pop popa ma se a pet fulem lo chuta hi gan chuan a chemin a pet na chu lo dang chata an suit power level chu lo langin an load gun to hle a big d ran nung pakhat jok chuan hi gan a chu ron suleng dor mai ema po lo buai hle ran nung chu lo bum zak zak reactor lam chu pan pheya ti chia ta tumani railing chu zuan kanin ran nung chunga atuma chu ran nung luwa chuan a kut ngatin aban buna tang chuan thil zum hi ati chuaka chu ran nung chu a sok railo te chu ran nung chu a che theilo ema chu zuang thla in reactor lama tlan pheile ngal ma se ran nung bok kha lo lang le ran nung chu bumin le a tleng pheya a energy teng pakhat chu la chuakin ran nung lama a the phei a pistol chuan a ka puak dur mai chulai mun chu puakin ema sahim na zongin atlan chia a omna building chung chu lo chimin alo om son man ma se a omna po a chim zui ngal ema tlathata
rin ang nge in hi gan alo langa ema lo chan man hi gan a sut po ein shut down ngal big di chuan chunglama tangin alo ena ka du chuan ka khru te ka ko thei ma se chan ka peng cheu ale peka chuan za ngai na om to lawang ti na kalsana assassin pa chu ni se mi che thei to lo lai chu ka puak dur to nge yang le next scene na chuan hi gan te chuan lo in khal chuak le a kamui sut kha an lai em ti ero chu kan hrelo hi gan chuan ema ba na tuam saka engwanga min ven him tum tlat nge ini mari khan nungdama tur chuan min du ti ka hria ma se min vek him tur chuan ati karing chi lo ti in ema zota ema chuan auza le yamazi te ti top turin ipui na ka mamo awanga ni mari thi nu atang khan engpo lo thleng se anma ni ti che turin ka in tiam to ani ti na changa chuta asana chu lo ria ema chuan a kara computer kha tuye moina tinung ti asoya hi gan chuan organization te an niam alo ti ngal ema chuan thil li thei takani ani lo pon mi pakhat che chu tiang ti thei tu chu om ti na changa Mike le Jason an lo langa ema kar kha an lo la chuak to an lo tlan mek Mike chu FBI ni to lo ma se abets hlui khamang tangka in ema kar hi an la chuak thei ta ani Jason chuan ibets kha engchen nge I man theang FBI ini le thengem ti na zota Mike chuan FBI ti vel chu apai mo ri lo thu a soi Jason chuan MI laptop a code vel chu akrak thei lo thu a soya hetiang code chu mi fing tu ru zet lo chuan an thathiam lawang ti in MI chu finga ti hle chuta kara tang chuan music alo in play ringota chu hla chu Mike ka hriat nu ni thlat ema ne na an hlangai thlak thin kha ni ti a hre thei ngal Mike ka ngai to na kan lu ve ngai ta tlat mai bar pakhata hian ema le Mike ten lo chol du na Mike chuan a in nem to viaw niang a bianga tai hlar mai Mike le ema te chuan an na chung chang vel an soi du na Mike hian ema hi ninja ani ti la hre ve hek lo le FBI lo ni dan te chu azota ema chuan a chang thadu vak lo arul tok te te in a lo changa Mike chuan ema chu I boring e maya ti in karaoke lama pana sei ma sei la ngi don chuang lo ti hla a kel ro in avasa alo zai thiam phian ani yang bara om te chuan an lo zom sup ema pon lo lim pui le sin pa ngai le leng o Mike anoi e mai Mike le Jason chu motel kota an lo dinga zui tu an nei ni om takani kara an biru Jason a hlau thong hle Mike chuan ka soyang zelin omla I himani mai tin lo tong thlamuna a soi zo ma chuan Jason a hlau le chi ai chu tlan chuak thutin alo zui tu pa lama chuan hal pu avom phei hal pu ber kher chu pa ke bula chuan a va puak pap Mike chuan mola le tin a tlan chuak ve ngal ma se akutan lo hnung kir ngal chu pa chu hi gan le ka lo ni ema computer lo tinung tu kha an ma ni an ringa an lo zui ta ani motela lutin ema chon ninja ni thu Mike ka hrilta ninja ni ti a hria chu Mike chon ma ka ti le ema in thu pe ka zom mai ani FBI jinga tu man ninja ka ni ti an thelo ti asoya Mike chuan ani chuan ninja ini boka spy ini bok ti na ni mo ti chuan min mang tang kaya hepa min ko mu boka khami chung jong khan min lo bum char ni ti in emai na tira thodi ka hrit lo le athil ti chu partner te laka ti chi ani lo thu soin athin rim hle ti tawin pon a chuaka Jason hal po kha awara pok pap mai ra hluma tumna lama atluwa ake ala tina zui emai nan tak chunga mai ka keliama tuam saka thudi ka hrit lo wanga poiti thuwa soi Mike chuan chan thataka ma wanga ti ni nge yang ti in afanuina thi ma le kha zia sakha phora afanu chuan police thatak nia misual te laka mi puite veng him tlat tur chona du thu soi chu chona ma chu an chi ang maya phor be tlat thu le angai to na te chuan om reng thu soya
eng tik lai ma a thei hil thei lo thu a soi bok ema chuan lem jiak duam takani hi mole ti in an chia ngai ma la heng thil zong zong a zo nuwa chuan atang kai zia hringe yang ti in na chok na in puya asoma mai po lo bungut an noi le ang cho mai ka chuta ema chuan mai ka ke a thil bel chu a pot hi hlok mai ka na ti a ring hle atu ka chuan auza power plant chung chang an soya ema chuan auza hian power plant an din teu to thu le chu power plant manga rampum chu thunun an tum thu a soya ninja ho chu an technology le an power plant te manga thuam chaka an ma the ber an ni ti an tha theya ma se chu auza ti chian an evidence atlin lo awang chuan auza ti cherop thei tur data an ma mo ni ema chuan heta hian kuang kwa chuin kan thu mai thei lowang an plan an ti lo tling ani chuan rampum hi a chi ani mai kan che chuwa wat ngai ani ti na soya sin top bera chuan mithil ti thei tak tak tenen auza CEO pa chuan in dora lokal pa chuan mi puite hriata anin do na chu tlangzar lawa thupri turin atia auza CEO pa chuan okay it's not a problem chu tiang lek te chu har hlei nem ti to anga ngai ro atia chu mi te chu bum fu in ti takin anui se ema chuan auza thil ti thei zia lo soin auza hian an du zong technology ten siam chuak theya tin an mani puina tu research funding tam takan nei bok tuna an thil tum hi lo da thata ila auza hirin taka mi puite ta na thil tha ti tu le mi pui ma mo siam chuak tu company lian takan ni tin alo soya mai chuan ema in chu ti auza ron sei chu alo hel hle auza hi samari mi thanga chhoi tumani vai chuan no ati lai chuan je son chu lo aw vak auza mel che ho engwa ke kher min ban nge in ni midang ban be me ta chu ti in auza in an project atanga an ban chu alalung oi theilo ti tawin a kalson dai ema chuan an che dan tu chu lo soin ama le hi kan chuan auza power plant zong chu shut down na an thei anga tam an energy ta chu ruk chuan tum don bokani ema chuan mic chu enge in lo ti ve ang ti na zota mic chuan min zo kher ngai mi auza data te kan lo en fi ang chu an ma ni ti cherop thei tur evidence kan zong don ani ma se chu chuan ninja in ni ti mi zong thriata ata lang don ani alo ti a hi kan chuan poi lo ti lem lo ema chuan ani chuan ka computer hi in duang angin in mang theng alo ti a mic chuan min ti boi tu pakhat alo mati mai ne nge ni lo ti wat mic chuan soile lo zok mayang theinghil ro atia ema chuan zaksu soi pop ro lo ti mic chuan ani kan soyange hi gan nin hian in ni do ti na ami lo ti deka ema chuan mic ka kena tak chuan atlo pop mai mic ka awring le hi gan chu lo nui suk je sona po alang lo lama lo nui war an trak noya device pakhat lo de zeu chu an shelo master yamazi le auza CEO pa an lo in bia a auza CEO pa hi a ming chu Joseph ani a auza CEO pa ti hina fi azoka lamzel meang auza CEO pa chuan big dian hi gana kaltir kha lo ngai theilo hle ni turani yamazi bula chuan lo vui no master yamazi chuan hi gan kha gear thuam manglawa be chu thila thlak takani big di khana kaltir kha ti dikani lo ti a CEO pa chu thin rim hle chu thu thil poi mo berani lo nangma ani lo mi kan pen rang taka kalpui du tu kha inin za chuak thol tu ka wangin advisory committee te po in nu do an tum me kan hi longai thero khovel hi ka thun hoya om trep to a he khovela cheng mihring leilung le achunga cheng zong hi kala control vegang ka kong da zong ai mi ten lo ding ani chuan kanin ma chon nge anga yang ati khum ta sia mai le master yamaji chuan chutia CEO pa in an khum piep me chu angai dan ni viau lo ma se acha chuak big lo ke ni ninja te hen duty khan le ya chu kan duty chu he khovela nang ni ang mi bengta lo ho zon chu a tha chimi tani ati khum ve ta sia mai he thil sual ti de kan mu kan mai ani ti thengil suang chati na wau zui bok CEO pa chuan kalawi ringa mi ti in master yamaji lamaron pan pheya hei hi lo shero
ale peka chuan mi le sa pakhat pon thil han ti boi le te se samurai te anga an ma ni en ti hlum turin kanor lui nge yang aron ti piep piep me a signal chu bo zui ngal samurai hawan in ti hlum dan chu kan riat kha mi malin be na emo in do na a chak lo zo ga lo tang ta se samurai dana chuan an puma an zei honga an in ti hlum thina ni chu zaum taka thi an poma raldowa ramle namtana nun lan hiala an ngai ni master yemaji chuan kan mela chuan ninja le samurai po thachang lo ni chu a hunan nai ta ati sapa zai chumun pakhata hian angun nam ne na lo thu hi gana ten lo langa ema chuan hi gana gusoku gear thilnung chung lai ril ber na tho dan chu lo hril fia izuna circuit hi i gear thunun tu berania a sensitive a ader deb lebok hom zia bera chuan i bike anga duat taka yen kolani chuan itan thunun ol samdon ani atia hi gan chuan ani le lo thin rim khum ta ila tina zot ema chuan ani chuan itan nui to lawang a har salo inupui mari anga ngaila awal samla tuk tin lo changa hi gan chuan om zia om lawang mari ha ke ma wangin thin rim zia lo ti ema chuan enga lo ti ma se mari le hi gan in kar chu a sei chun jom lo eng po ni se kha igu sako gear thunun dan ber chu ani amanol chir tur ka peng che ma se ataka ti chin tluka lo atia hi gan chuan ema hi ka boina ni a keima chin fel tur ani kata hian ni ti hlem tok to e mic le je sonabula lo omla lo pui jok ro heng jong hi zo huna chuan hunim taka kalang cheu chuan tuma in kalna in hril tur ani lo atia ema chu mai ka tenen lo om se adua ama kal chu tumani ema chuan hi gana the soi chu lo ngai poimo vak lo nin om ka boina ni keima chin fel tur ani in tireng mai kaning ngatinge atar la hi inin la kul em le ti in mai ka chung changa soi de a amun na khuma wa thu mai chu lo thovin ka in la kul lo ve a ka hril to che kha ka duty chu police thatak ni a mi puite ven hi mani lo ti a ema chon ke pon duty ka nei hi gan bula ka kal don ani lo ti ve thung kan kal ma in pani in ka pui theng cheu jason kha mi choi tak ni ma se a skill kha na mai lo ve tlat jason nen kan ti dun chuan evidence zon nan huna du rei vak ring lo ti a chu ti lai tak chon jason a chu lo lu ta tunge choi min ti khati in so chel mix lo keng an vai chon jason e tur siam chu an en thap makan ti mel kher mai ema chon e rong boli thiama mi lo ti jason chuan a omangang pho choba ka siam ve lew ani hi choi min ti to reng suang che nangai in e rong bol ka thiam da yang lo ti mike chuan nga ti te thut nge tu nang huna te e tur siama lo ti jason chuan ka soi fia kher ngai mi history tangpon hriat me lo geng yakuza mafia le mi zong in cho hi an e thina ni lo ti keu a choi mi lo ni o jason hi claim la choi deuh ti mai lo chu jason chuan mike a ngei deuh nge ni a pe claim bik le mike chuan min pe claim bik min pek bel ve ro tin jason a pot ngong jason a zara an lim tlang le an boina pon thei hil thakani ema chuan chu tia lim taka chung ku ang mai an chu nuam malo ti hle awza CEO pa le dilian lo langa CEO pa chuan defense secretary pa khalo bia in an power pen ema ina ti po ta kha an soi du na secretary pa chuan chu thil thlang chu sei fia turen CEO pa ti CEO pa chuan an company hotu te thil ti ani thu le FBI la minan chon mek thu rila secretary pa chuan ani chuan min an fia tir la a hriat me ang chu tin a lo ring lo hle CEO pa chuan an fia chu lo rem ti lo ada tamamo zong chuan lo pek to thua soya chu tia in lu tir mai chu an technology te abo mai hlo om thu a soi bok secretary pa chuan advisory committee te kha tharum manga anor lui thu le athamani ti hriat thua soya CEO pa chuan engma lo midoi zek mai in ni alo ti secretary pa chuan midoi ze pa ti in alo sa hle in nu do kan tum kha kan lo ti sual la ve kan in nuk do nga le alo ti ya CEO pa chuan ke ma hi kani in dim te ti pui tling thei chu ti na thin dim chu ang bak
secretary pa pon anin bek na line chu akan ngal mak CEO pa chu ril ru ha chau chungin a thun noka big di omna dili zota dili chuan lumin adora om thuina chang CEO pa chon kol ngal turin ati lumin adora chon big di chon alu chu lo me tir le a adu uluk boka ame tu pa pona uluk hle an lo kol chu ala lo lume tu pa chu ni chang don lo mi lo tia big di chuan don lo ve ka ti tur chu ka hria lom abul ka tran to he ka zo fel tur ani moi na himin ti hlim tu ani a lume moi lo chuan in suale mo nun hian zia nei lo lo tia lume moi lume chungai poi mo ve khop mai ma a phone a chuan hi gan te location a thei a tira hi gan te trak noya device da tu kha big dia ni me hle mai dili chuan a call tlang thei lo thu asaya CEO pa chuan mail lu bucket a chule ti in a earphone chu pai bur mai a thin rim hle dili chuan a earphone pai chu lo charin CEO pa do kana awada a ama chu chuak tur chuan phalna adil CEO pa chuan a rem ti lo a kal chhuat tur thu asaya dilin zuya tum chuan lom turati in alo le hun lo ngak turin ati zai lo langa lep lampani nakal CEO pa ni len toka CEO pa chuan kawa mukhat cheve I bosu ni la kachin fel tir dai tawang chamale tina kal san le zai chu le pa aluta chuta technician pakhat chu CEO pa khan heta engelo ti tina zota technician pa chuan big dia su status lo en fia thu soya hetiang hi awai khat kalpuina ani thu soi bok zai chuan su dang seta su zotin technician pa chuan 92% ani to thu le an pe fel trep to thu soya hi gan chona kamui guard book lo chiara mic lo lutin emanen hian nangain kanin zuina sa ma se ninja ani ti ka lo shemia lawa aron ti hi gan pona shia lo thuina lo changa mic chuan ema chu venghim tlat turin hi gan ati big D lu pon lo met zo to a big D chuan ko la dong agial chuan pe fel to thuan ron shil big D chunui sukin lumi na dora chua san ngal ema le jason chuan ema kar tang chuan auza an lo thui char chara ema chuan kan target chu an main server report wa da ani chuta chuan an reactor data oma an ral thuam tharber man na evidence tel bokani auza main server hi an mani satellite atangina chuaka kan ti tur ma saber chu satellite chu hekani atia jason pon khathil kan boy pi laina lomin ban tak an chak lawang chu kathil siam sa kudan lo thlak mana zirtin na pek hlakan ngai ni lo ti ve a chuta big D chu an ma tak alo lang hi gan le mic pon an lo mu a mic chu lo tlan chuakin ema chun silai kol le kol lo zota ema na kol thuina chang mic chuan in pani khan ta hian lo mang cheu ti in traklam panin atlan ngal ema te chuan auza main server an hack thei to a an lut thuk to hle hi gan le big D ve thung chu an lawin din chil ran mai awai hi nanin machon le don ta pakhat jok chuan tlom to nge yang le big D chuan aran nung kha samon le in hi gan a bei pheya hi gan chuan zuan paina lo bum ablet chu phorin ran nung chu phel phok mai ma se an lawin zom khom le a big D chuan ran nung te chu chak taka vir tirin hi gan a bei phei le a hi gan lawin dang a trek sok mai ema te pon lo buai hle evidence an la zong char hi gan chu big D a beina ta lo tal chuak to a chuta special force ho chuan hi gan an lo tin thap mai an lo kal bel teu zui auza CEO paron tirani chumi te chuan ema ti omna kar an lo tlir pop mai ma se an kap tlang theilo ema chuan a su tho kha asana control in an lo ka na chu lo danga pakhat hian rocket launcher ron lek tawa mai ema te kar kap don chia tia an ma ni lama rocket launcher hi lo thlok pheya a puak dur mai mic a lo ka ani mic chuan machine gun le soy gun hi kengin a bor le chuta special force ho chuan mic a chuan lo tin ta thapa an kap ta chiam mai mic in sa sing man lo teu hle emai na lo mu chuan mic a ngai to hle a an thil ti lai chu jason a kuda da in an file download chu
hard drive da turin atia a pistol chu phorin mic pui turin atlan chuak ve ngal hi gana telama le tang big deal chon laser mangin hi gana lo ka pa aran nung te atir phei bok hi gan chon laser chu lo dangin ran nung ho po lo phel le mi a able chu ti pun belin ativira big deal lama thlo phei big deal chu futeu hle hi gan chon pan phei le ngalin able tin sa ta big deal chon lo dang chat hi gan able chu pe tin a khik leng dor mai mic point da ilo hle mi pathum hian an lo ve a chumi te kabula chuan fire extinguisher hi lo lir phein an lo ka puaka chuta pa pakhat chu silai mu hian alu lo vertlang pop mai ema lo langin pakhat aron zuana pakhat joka kap lum ngal azon thluk pa po alua tinin asilai met persi amai mic alama tlan phei ngalin mic chuna thu pe ka zom lo wang chuna lo haw le ri ema chuna lo ngai poi mo vak lo in hau hun ani lo reng ani boy lai lai ya Jason chuan auza main server lo hek thei to a auza lam chuan an lo hre chuak ve chia ma se an file du chu a download man chia chia mic chu sniper pakhat hian lo tin meka akap ngal mia mic a let top mai ema chuan pan phei ngalin mic a aw mol mola wa nei thak takin lo har le thei hlo silai mu khan a bullet proof a tak lo fu hlo ani ema lo tho huai mai ti vakna hun om lo in phen na an jong ha la in ring em ti in an tlan chuaka an silai an met puak pop pop mai an ma a om te chu an thal chiang le chu mi te kar chu in phen nan mang le in mic chon mi sul ho lama grenade avom pheya ema chon kuna in grenade chu avoma sniper pa bula per phe a puak dur mai mi sul ho chon an lo pan pheya mic chon a machine gun in alo nuai mia mic rambo ani ringot pakhatin mic aron kap don chia chu ema in chunglam atangin lo thal mia a noi mi pani te po aron that ngal azong thla chu alua silain aron tina chu pa chona kap don chia tia ama jok chu mic chona lo kap thal top mai big d chu hi gan lama atan pheya moi deuh hian hi gan a piat thel hi gan chu lo zuan le in azwan fu chuang lo chuti lai tak chu hi gan a chuan mang tangka in a blade ativira big d lama a blade atlo phei pop big d chu thil tlang zok mai asut chu ke in alo thi sunga big d chuan che tha khop mai kalunga oye khatiang tur kha ni in be na hlim om tak zonga ni ati in tlom jok ni ma se anui sang mai hi gan chuan akamoi su ta hlipa asut power lo wang po ni ma na mic chuan Jason a panin a that le than lo thu zota Jason chu lo lui sang in thumbs up alo mu hi gan atelam chu emai na lo pan pheya big d chuan he phatsan tu pa hi engwanga pui nge ni alo tia ema chuan ni ngai dan ani chu ma se ke chon karin na hi ka phatsan ve ngai lo ti ve thung big d chuan ani chuan a tira tang po khan kan lam tang ilo ni mi lo ti na ni mo sual thiam ve le ching fel to ila tin alanui sang the hi gan chon a blade la in big d lama pan pheya ma se big d suit chu alo eng a suit chu a puak don ti big d chon a hre thei ngal CEO pa thil ti vek khani big d chuan hi gan a chu aran nung mang khana vet kola a suit puak laka ta him the na ti ni big d hi mi sual lampol ni ma se a thi main thil tha ti ve tlat chuta hun chu muang chang akalin ema chuan a thingei don ani ti hre chiang hle ma se mic alam pan lo tlan chu a mu a mic chuan ema ti in alo awa ema chuan nu thlan tur pani chia nei ta pakhat na chu ama chu big d suit pok laka ta in ven himani a apani na chu mic a chan ani mic alo tlan phei kha suit pok a chuan a thi ve ngei don si a ti chuan ema chuan ril ru chu siam felta mic a chan him chu a thlang ta jok ani asana chuan a suit kha control in mic a ven him tira ema chuan a tom nan mic a lama lo hoya a puak ta dur mai chulai mun chu meyal hian a khat ngal
master yamaji le zai te pon thil thleng zong zong chuan lo ena oza CEO pa le dili te pon an lo en ve bok CEO pa chuan lung oi lo alo ang le bor bor to a an zawaya thi turan nia sin tin alo soi dili chuan khang khan ang ma ti vekan hi mo lo ti a hi gan chu big di wang chuan ala dama big di chu mewa ba lo chang to mike in ema lo thut pina lam chu apan pheya ema chuan hi gan chu lo bia in mike ka that le than lo azot hi gan chuan a that thuin a changa ema chuan mari min ngai da mangche ka thu thiam ka pui tin thei to don si lawa atia mike alo trap zoi zoi jason po lo thleng pheya mike chuan jason chu ambulance ko wat turin ati hi gan pon ema chu an ma ni kalsan lo turin ati a ma se ema chuan a chang thei to lo hele hri om takhi chu sanin chatuan a hri om na le lungai na om to lo na hmuna chuan a kalsan ta ema ruang chunga chuan mike an thuwa soya a fanwa chan hnu atang khan fanu dang nei ang helin ema chu nga ya alo ngai na in a fanwang che na en thuwa soya ema lo hril lo chu a in huwa in amit tu chu dan rol lo in luang zoi zoi jason po bang big lo hi gan chuan hril lo mala ema chun hriat karing khatiang hlim mel pu chunga ninja thilai kala mulo ema hi ninja dik takani ti in ema ruang chu hala organization le oza hi kati chekho pangti na soya le lama sut pakhat hi an lo pe fel le chia zai chon lo en wang wang asut turani mel le mai